Mars ni som ni pali chok ni ani a hunrai tak kan chok hnuah kan lo kir le ta a bazar thir tu te chi bai ule Indian Chief Minister nilai man tok masaber Arvind Kejriwal-a manani chungchang pahin Enforcement Directorate chungchang te BJP-in eptu party hruaitute beinan hmang tihte po ihan sawiho don te ang Mars ni som ni pakhat ni nga ni khan Enforcement Directorate ED team te chuan Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal chu a chen na in atangin zandar som pakhat vela hruai chuakin an headquarters a an hruaya zona chi hrang zotin heta hian zan ariakani Enforcement Directorate ten Delhi Chief Minister Kejriwal an man hi Sarkar Department pakhat malak na anga soithei ni ma se ani na taka chuan BJP ten AAP party le an hruai tu an beina ni ti hi kan chiang tlang veka voin hi Mars ni som ni le pali ani a BJP chuan Nimin Khan Delhi High Court a Kejriwal hi Delhi Chief Minister ani na tanga ban ani theinan an king le mek ani Enforcement Directorate hian Kejriwal hi thu boi pani an siam saka heng te hi Delhi Liquor Excise Policy thu boi le Delhi Jal Board in Mimal Farm nena contract pe a thamna an lak thu boi te ani Indiaram hi ma ania ro in rel na po kum samsari chuang ani to a heti chung hian Chief Minister nilai hi police ten an laman ngai mi lova Kejriwal hi Chief Minister man tok masaber ani a sarkar lai puya hne taka sarkar mek BJP ten an mel ma ten beidan chuan soisela hlo zwal zela an niaro an thil dia hian top mai an tum lo ti po a chiang via bok Lok Sabha in thlan puan ani to a in thlan hun tu reng kim ma chian hnuah Delhi Chief Minister Kejriwal manahan nilak lo le hian boro ka ti boi chuar hle maya Kejriwal chuan Delhi High Court Enforcement Directorate hi thu boin siam sak chu ti top tur le politics thila in beinani thu a soipo chu Delhi High Court bench Justice Suresh Kumar Kait le Manoj Jain te thut na chuan ai thak sak du lo ani Enforcement Directorate hian nikum November thla tangkhan Kejriwal hi thu zo fia tura an office in lan turin an ko thina voi kuala an ko hnuah po akal du lo wangin an man ta ni Delhi sarkar mek AAP hian kumsang ni le som ni pakhat November ni som pasari khan excise policy tharan duan chu an mang tana ma se he policy hnuai hian diklo taka thil ti a oma hlemlet na tam hle nia soi ania kumsang ni le som ni pani September tha khan an ti top le tarenga ma se he himang tangkain sarkar lai pui chuan Delhi sarkar mek AAP beinan an mang chun zom ta zela Enforcement Directorate chuan Delhi Excise Policy hnuai thil ti dan chu chui zelin Delhi zuzor tu te hian ama an hlep za panga ni thin chu policy thara hian za som pani ani chota ti an soya sumle pai leng vela tam em awangin zuzor tura license nei tura tling lo te chu diklo taka du sakan ni antia hemi awang hian AAP hruai tu mani sisodia le Sanjay Singh te man an lo ni to a Bharat Rashtra Samiti BRS MLA ke kavitha po tunhai aman alo ni to bok ani Delhi sarkar chu mi malham thatna tan engma anti lo thu le an policy thar hi Delhi sarkar sum tho chua ti punna ni thu an soya ma se sarkar lai pui hnuaya agency lian Enforcement Directorate chuan an malak nan chunjom zela Chief Minister hialan manta ani Enforcement Directorate hian Delhi Roos Avenue Court a phalna la in tunthla Mars ni som ni le pariat thleng Chief Minister Kejriwal hian kol dona anthil chui meka an hriat du te an la hrekim lova chuwangin Kejriwal hi thu zo fia zui zel turin kol an dila court chuan a phal sakani Enforcement Directorate hian Arvind Kejriwal hi Delhi Excise Policy thu boi a hian a meizang hlap tu engkima bo phurtu ani antia he policy awanga summu chu azong hi cheng veibel chezeruk chuang ani antia chungzinga veibel che somli le panga chu AAP chuan an party fana da in kumsang ni somni pahnia Goa le Punjab in thlan campaign nan an hmang ni in ED chuan an soya Punjab a hian AAP chuan sarkar lai Congress nei in sarkar na an siam ani kha heti la hian Kejriwal le ho te chuan Kejriwal hi man ni ma se convict ani lo awangin Chief Minister ani na tanga ban kherangai lo antia Kejriwal manani wanghin India ram pumpui chu engtin motaka phudeu sowa AAP chuan India ram mun hrang an pu ber manani wang hian lung oi lo na an lantir meka an lantir chunjom zel don ti po an soyani Nimin Khan Kejriwal anu pui
Sunita Kejriwal chuan a pasalin zel atanga thu chu asiam chu video la in a chiar chuaka Kejriwal hian a chu thoi tur thu a soi Sunita in a chiar chu thu cha hian Kejriwal chuan India ram chung le rampo na heram ti chetu hi thil tam tak a oma hengte hi ne turin kan in rin na ngai ani Delia nu zong zong te in unaw pa le in fa pa laka in rin na khadang lam lo se hun rei tak chung ta ni na khung thei kanilo in laka ka thu tiam te ti lo tling turin karon chuak le thua yang atia AAP worker te hna po thu cha soin Kejriwal chuan BJP holo turin na rila tani na ka oma wangin mi puite le khotlang thatna tura kan na thote atop tur anilo atia BJP mi le sa te laka khonna thinlung nei su kan u le naw te anni karon kir le thua yang atiani India ram chanchina chief minister Nilaiman Masakber Delhi chief minister Kejriwal chungchang hi engtin nge kalzel don ti soi thei anilowa politics khelna ta na man ninge yala na wangin ala boizwal zelin arin oma chuti lai chona ming ringot kan riat lar enforcement directorate alam toya ED anti mai hi engchi angeni ti hi han soi belteang enforcement directorate ED hi India ram sarkar lai pui agency pakhat ania kan soita gangin ED hian sumle pai man diklo chungchang ate sum chhehvel le hlemhle na chi hrang hrang chungchang ate India ram milar tak tak an lo man to thina he pol hi kumsang kha zakwa somnga le paruk me ini khat khan Department of Economic Affairs hnuah enforcement unit ti in din ania Foreign Exchange Regulation Act 1947 Fera 47 anti mai bo chetu te boy puitu turbi ka din ania kal zelin tuna chuan foreign exchange law bo chetu te chui chu ba ka India ram chunga sumle pai man diklo chungchang chui tu po ani delta ani enforcement unit tia din nima se sangha zakwa somnga le pasari khan enforcement directorate ti in ming thak ania sangha zakwa somruk khan en kol tu po Department of Economic Affairs satangin Department of Revenue anita a Fera 47 chuti topin Fera 1973 a thak ani tak hnuah kumli chung chu enforcement directorate hi Department of Personnel and Administration Reforms DPNAR hnuah zok bok ani hunakal zela Fera 1973 po chu ti topin Foreign Exchange Management Act 1999 FEMA anti chu kumsang ni jun ni khata tangin man ani le ta a chumi hnuah India ram mi diklo taka sumle pai la lut ten ramdanga an chhehvel thin ti top nan kumsang ni le som pariat khan Fugitive Economic Offenders Act FEOA ti chu siam ni in sang ni le som pariat April ni som ni pakhata tangin he dan ken ko hi ED kuta da ani le ta ni ti chuan enforcement directorate chu tuna hian the Prevention of Money Laundering Act 2002 PMLA the Foreign Exchange Management Act 1999 FEMA the Fugitive Economic Offenders Act 2018 FEOA le the Foreign Exchange Regulation Act 1973 Fera te kengko tu anitani BJP-in sarkar nan siam ma kha chuan India ram mipui tamberin ED chanchin len hming hrim hrim po hi kan thretlem hle a BJP-in sarkar hnuah National Herald case aron lara Congress tu Sonia Gandhi le Rahul Gandhi te po sumle pai April thu boy siam sak ani ta ka khan enforcement directorate ti hi kan hrelar chhota viawa kumsang ni le somni pani khan khati laya Punjab chief minister Charanjit Singh Chani unaw pa fapa Bhupender Singh Honi chenna in andap thute Delhi Health Minister Satyendra Jain an man thute kan hre chhota zela Delhi Chief Minister Nilai Kejriwal an man ma hian Jharkhand Chief Minister Hui Hemant Soren chu January ni somthum pakhat khan an mana ani po hi April nili thleng an kol don ani Enforcement Directorate hnuah hian thoktu mi sang ni vel an om meka achan engma soilo po in Prevention of Money Laundering Act hnuah hian ED hian mi malan du apiang thuzo fia turin an ko thei ani sumle pai man sual chungchang chui tulian ber Enforcement Directorate in India ram politician abik takin BJP ni lo thanem tak chuya thu boy siam saka anman mek zel hi mitam tak chuan BJP sarkar Prime Minister Narendra Modi kai hruai sarkarin politics a amel mate beinan sarkar agency an mangtangkai ni in an soi meka abik takin Lok Sabha in thlan hun tur puan vek to hnuah
Arvind Kejriwal manani awang hian politics a in beina tan sarkar lai pui hian ED hi a hmang ni a soina atilian le zual ani Congress Party hruaitu Rahul Gandhi chuan mimal ro rel tu pakhat a ro rel na top mayang ti hlau thong chuan mi pui ro rel na athi thak theinan ma ala mekani atia waran tel lova an du na munakal thei mi po man mai thei ED hian BJP-in kumsang ni le sompalia sarkar nan siam nu khan eptu politician za somnga chuang an chui to ani heti la hian Prime Minister Modi chuan central agency te chu mania thunai an ni a corruption tibo turin dan hnuaya an mani mazona man la mai thina ni ti in heng agency te hian dan zomin an hnan thok mai ani atia ED point political party thleibi gomlovin ma an la ni in anin soive bok Delhi Chief Minister Kejriwal chuan ED hian politician tam tak chu BJP zom lo thei lovin an nora keipo hian BJP zom duila chuan ED hian thu zo fia turin min ko sek lo topang atia January thla khan West Bengal MLA Tapas Roy po ED hian kovin corruption thu buai an siam saka anhu loka BJP azoma ED hian an ko le to mi alawani atibok Prime Minister Modi chuan Prime Minister ani hnuah hian ED chuan thu buai sangli le za sarian ziak lut to a BJP sarkar ma Congress ro rel lai kunga chung khan thu buai sang khazariat chaw an ziak lut ani atibok heti lai hian political research firm Lokniti network ami Sandeep Sastry chuan India rama ro rel lai political party ten an king puite beina na agency te an man hi thil tharani lo ni in asoyani bazari lo thira wangin kan lome